Thlarau in min ti harh thin, January ni 24. Tin Isuan an hnenah, Eng hi reilo te in zingah la awm rih e, eng in neih chhung hian leng rawh u, thim in an an loh nan che u, tu pawh thima leng chuan a kalna chen a hre lo thin, Johana bung 12 chang 35. Isua chuan, Eng in neih chhung hian leng rawh u, thim in an an loh nan che u, a ti a ni. Eng tin te chu la ula hmaih nei suh u, engah chuan kal rawh u, thudik in tana a pek zawng zawng te chu nunpui ula, Pathian ka thu tin chhuak in nung ula, tichuan Isua chu a kalna apianga inzui a lo ni dawn a ni. Pathianin eng chunga eng dang leh finfiahna chunga finfiahna dang a pek laiin engatinge miten engah chuan kal an tim tlat thin ni? Engatinge miten eng lian zawka kal turin enga kal chu an lam chiah thin ni? Pathian hian a Thlarau Thianghlim diltute chu pek a hnial lo reng reng a, thinlungah hriatfiahna a rawn awmin engah nge i lo ngaihthlak loh anga Pathian Thlarau Thianghlim aw chu i lo bengkhawn lo ang ni. Kan tawi kual a, kan muan apiang hian van eng kan tana dawn a harsat sauhna hmunah keimahni leh keimahni kan indah a. A tawpah phei chuan zilhna leh vokhana pawhin thinlung a khawih harh zo tawh lo dawn ang hialin a lang thin. Misual chuan, Kal leh ta rih rawh hun remchang ka neih hunah ka ko vang che, tih mai chu a awlsam ta sawt thin a ni. Pathianin eng a pek anga kal duh loh hi a hlauhawmzia ka hria a. Anmahni kawng zawh a an duh dan dan a awm tawh mai tura rapthlak taka hnutchhiah ni turin anmahni leh mahni an insiam chawp a. Thinlunga chhia leh tha hriatna chu a chak lo telh telh a, Pathian aw chu a hla telh telh a, tichuan thil dik lo titu chu ama tisa chakna ang chuan hnutchhehin a awm ta thin a ni. Luhlulna avang chuan sawmna zawng zawng te chu a hnawl a, zilhhauna leh thurawn tinreng te pawh a hmusit bawk a. Ama chhandam atana thil lo ruahman zawng zawng te pawh hnuchhawnin Pathian thuchah kengtu aw pawhin a thinlung a kai harh zo tawh thin lo a ni. Pathian Thlarau Thianghlim meuh pawhin a khuahkhirh zo tawh lo. Chutah le, thu chu tihthluk a ni ta. Ephraim chuan milem a zawmpui ta a. A awm awmin awm rawh se, Heb Hosea bungli chang 70. Aw, amah a inrinna chu engtiang chiah a ngawhngawl thim leh lungaihthlak nge ni le? A thinlung chuan thihna a hre lo ni mai awm niin a lang a, hei hi a ni Thlarau Thianghlim hnathawh hnartute kawng zawh thin chu ni.